Huang choi thla ni som ni pariat tho tran ni kan no thleng ta a international news le politics te tunruma hian kan ngai thale dona Israel indona lam thuthar te tin Russia Ukraine indona le thuthar dang te nen kan ngai thale dona ni ole kan ngai thak tak tak ma in han like le rep mayela kan video bultan nan Russia Ukraine kai noi thuthar te hi han ngai thla ma sapotila tun haya BRICS summit na yani a Russia President Vladimir Putin chuan US presidential candidate Donald Trump an Ukraine buaina indona ti top dan tura soi jungchang chulom ati thu asoya Trump thu soi chu athlop thu asoya Russia khopui pakhat kazana BRICS summit na ya ani top bernia Putin chuan hemi jungchang hi asoi Vladimir Putin chuan ninga ni khan khothlang ram te chu indona hmuna Moscow ne thainia anin ngai chu anthil hriat sual palani anthil mudik lo takani ti in na soya remna zonga in biak na chu tiang lam hoi chu kalpui an duani chuan Russia chu ain hong reng ti asoya khothlang ram hian Russia in Ukraine ram zau tak athunun thei ti an pomanga yani ati Putin hian samita hian Russian tran rol pui ram then khat ten Ukraine indona ti to pangai thu asoi chu angai thla heti lai hian Trump hian Washington in Ukraine ne na dollar tluk le ding on tam tak tran puina apek chungchang alo sei sel to thina thlan tlin ani chuan dar kar tlem te chhungin indona hi ati top theini in asoi thin bok Putin chuan Trump hian Ukraine buaina ti to pani thainan engkim ti adu thu asoya athin lung tak takani ti karing dik tak chuan hetiang thu asoi hi kalom hle a tu hne na tang po a hetiang kan dong ani chuan thillom takani ati analyst then khat chuan thalia US president in thlan tur hi nakin loka Ukraine buana chin fel dan tur le ama chon dan tura hei hian zeril tak kauri atu theidon hle ni in an ngaya US President azirin helai rambial Russia Ukraine buaina po hi thui tak ngong anei theidona Donald Trump chuan chin fel adua tarkar somni pali chhunga ti top thei ain rin thu asoi nge ani kha nithum o BRICS summita khan ram somthum paruk hruai tu le an ai o te antela China President Xi Jinping le India Prime Minister Narendra Modi te po antelani President chuan US kai hruaina hnuaya Russia Ukraine in beina a Ukraine na se taka puile Russia ne na tur le beng de na tur ma an lak chu a hlo cham ni in a soibok Kremlin hruai tu chuan Moscow hian remna zonga in biak na tur le Ukraine buena chin feldan tur zon konga ain hong ti soin BRICS ram hruai tu ten he in remna tura thatho an nial lo le kong zon tha an ti chu Russia chuan lom omati thu a soibok Mase engdil po hian realities on the ground anti Ukraine ram zau tak Russia ina athunun to chungchanga koka chumi chungchanga inrem na theidon chuan Russia chuan inrem na kalpui hi anial lo remna inbiak na atana rotna engpo ground na thil thleng dik tak atanga siam chu en turin remna siama kepen turun omani chuan chung ho chuan ground na thil thlen dan chu antin zona nga yani thil dang chu kan pom don lo ti in Russia chuan atar lang Putin hian ma in Kiev chu in ka hai puan chungchanga in biak na nei na tura Kievin Ukraine na tanga in hnuk dok tura Russia ati na chu Kremlin chuan lo hnol to a Putin chuan lo hnol to a Russia lam din na hi khothlang lam hian an pom thayeng em ti ani a Russia hian Ukraine rambial mun zau tak an la to a an khopui an rambial pali Donetsk Luhansk Zaporizhia le Kherson bial te chu aram chung anga Russia chuan rin lut to a parliament hiala ram chung angin an lo pas to nge ani kha chutianga Ukraine ram zau tak an lak atanga in thiar chu aphot angai chuan inrem na kalpui thei turin Russia hian amun lu to te achua san phot angai chuan chu Russia hian apom don lo ni in Putin chuan a soya remna inbiak na remna atana inbiak na kalpui ani don chuan realities on the ground indona mola thil omdan indona mol borok clear chung zela kalpui angai ni in an soi heti lai hian UN Secretary General Antonio Guterres chuan Russia le Ukraine indona chuti to pangai thu a soinona Guterres chuan Ukraine remna dik tak siam kan phuta
hei hi UN Charter International Law le General Assembly Resolution tenen ain milani Gaza Lebanon Sudan a indona ommek chu ti top ngal kan phutani ati Russia eptupol ulia Navalnaya chuan Guterres chu Putin akoma wangin a soisel thung Navalnaya chuan exa indo kum thumna ani towa UN Secretary General chu tual thattu pakhat nen kuthingin anin chibaya thil an soidun ani ti in Putinan Guterres achi beilai thalaka post bok Samita tel khovel hruai tu dangte poin Lebanon le Gaza Israel indona ti topan phut boka Palestinian President Mahmoud Abbas chuan Israel chuan Gaza a civil mi te hregril tramin ati hluma anrama tanga a chhuwa thu a soibok China President Xi Jinping chuan khovel mun rang ranga harsatna lian tak taka om thu soin BRICS ramte chu remna tungding tura chakna nei le anin thurwal thei a beisei thu a soibok Gaza a inka hai nei na turin chutiang kalpui tur chuan state pahni in remna siamanga ya state pahni ati chu Gaza le Israel soina ani Lebanon a indona dar zel hi ti top kan mamo boka Palestine le Lebanon a hian hreom na le chiatna a om to turani lo ti in Xi Jinping chuan a soi Iran President Masoud Pezeshkian chuan Guterres a hun la ya hetiang ang buaina lian tak thleng hi adu lo thu adem thu a soya International body te chuan he buaina mai pui timit turin tha an tho angai tak zetani ti in a soya tuna hian an malak na hi a hlo chamme kani ti in Pezeshkian chuan UN body adem heti lai hian Ukraine khopui Dnipro a nizan lam khan Russian missile manga be pui thla kani le a heta hian mi pathum man thile towa naupang pakhat po atela he poi khoina thlenga hian mi som pakwa an hliama building tam takti chiatani ti in Dnipro governor Sergei Laisak chuan a soi nizan lama Ukraine khopui Kiev le a chhevela be pui thlakna rang kalpuina mi pahni an thia heng zinga hian mei chetlei rol pakhat po drone manga bei ani awangin a thi ni in regional thunei tu te chuan an soya mi panga ayatlem lovin hliam an tuar boka heti la hian Ukraine Air Force chuan Russia in a drone somruk pathum aka chhuwa zinga somthum paruk chu an ti chet thu soin Ukraine mun ranga ka thlak ani drone som paruk te hian poi an khoi ni a soi ani heti la hian Israelin inrin ni jing lama Iran laka be pui thlak na lian taka kalpuina chuan soizui a hloa voin thlengin Israel chet na thil thar puan turala om reng mai inrin ni jinga thil thleng to mani se kan puang lo theilawa khovel media lian ten hemi chungchang hi an la ron thlur bing viau maya Israel indo thlona chet na khan thil hriat chhuwa thara om zel boko wangin hei hi kaini pon kan la ron puang le don ani Iran khan Israel be na khan lo dang vek ni in an soya Iran air defense te chuan Israel be pui thlak na kha an lo ti hlo chama ne takin an lo kap thla ni in an soi chutianga ni mek lai chuan Israelin Iran laka be pui thlak na a Iran in a tor dan le ngong lian tak anei dan te tukin lam video a khan tlema zong kan tar lang to ani kha Israel be pui thlak na hi a hlo tling thokhat nia ngai ani kan puan to ang khan Iran sipai mun anral thuam siam na mun te abik takin long range ballistic missile an siam chuana mun le chutianga gas mixture ang chi an siam na mun ang te an rem khom na mun ang te chu bom chiat ani a tin combat drone an siam na mun UAV an siam na mun then khat Israel chuan an ka chiat sak boka tin Iran air defense mun ma air defense an bun na mun te po Israel hian an bom bok heti la hian Iran nuclear mun hi bei ani MT hi en fia zel ani a khovela nuclear lama thunei tu sang IAEA anti International Atomic Energy Agency chuan Iran nuclear mun ma te an en fia building chia then khat chu Iran Parchin military base a thlenga International Atomic Energy Agency chuan tun ma in Iran hian nuclear ral thuam ang maya chak ral thuam lian tak tak alo en chin to ni in arin thu a soi IAEA US intelligence le group dang te chuan Iran hian nuclear ral thuam program kim chang taka nei to ni in an soya chu kumsang ni le pathum khan an khara Iran chuan hetiang program hi anei lo thu a soi ve thung Jerusalem chuan Tehran hian a chhuwa san kim ngai lo
Tehran hian he a nuclear ral thuam siam na mun hi a khar kim lo ni in na soya tuna uranium enrichment level mek civil tan po a man thei lo ani thu tarlan ani civil tan a man tura hisab nilovin civil tan a man tura ruam man nilovin ral thuam lian siam chuana atan uranium level hi an up sang hle ni in an soi Iran laka Israel in be puet thak na hian an ballistic missile siam chuana mun engemaw zat atelatin ballistic missile an da that engemaw zat an kap cheboka chungzinga chuan October ni khata Israel be na atana an man ballistic missile an ron ka chuana mun chulai hmuna ballistic missile an stock then khat Israel hian ka chhiat sak nualani tin Tehran bula missile siam chuana mun zau tak Aniliste chuan lei hnuai tunnel system nena inzom ni in an soya chulai hmun chu Israel in do thlona te hian an kap chebok Iran sipai te chuan Israel beina awanga khazo remo parchin emo chulai sipai hmuna chuan thiat na athlen thu an poma mase an bepui thlak na hian an air defense system ten Israel ral thuam tam tham tak an ka thlak thu an la soifan Iran sipai hi pali an thibokani Masa Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan Israel ka vo khan na lian tak achak chuaka nataka Israel an chanlet tur thu asoya ama ero chu tun rumruma Israel laka chanlet na le phubalak na kalpui ero an soilo thung Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan thu chua siamin Israel in be pui thlak na khan Iran ral thuam siam chuana hun tam tak an ti chiat thu asoya Israel in do thlona pu te hian an thil tum zong an hlen chuak vekani ate Iran province Pathuma chiat na rang a thlenga Israel beina wang hian hun engemaw zata chiat na thlenga tun thlengin Iran sipai ten chiat na thleng thala kan lati chuak lo thung Iran official te chuan chiat na thlen na hmun te chu Ilam Khuzestan le Tehran province a ni in an soya Iran le Iraq Ramria Ilam province Iran Tange Bijar natural gas production site chevela Planet Labs PBC atanga missile ka thlaka wangin PBC area a satellite thlaka tanga alandan chuan July air defense bun na mun ma chu nasataka ka chiatani ti alanga amaero chu kim changzo ka tarlan anilo satellite thlak pakhata chuan Tehran bul Iran sipai mun pakhata Anral thuam da thatna mun structure chu ka chiat vekani ti alang boka Tehran khopui atanga kilometer somni vela la khojir ra chuan satellite thala ka tanga alan danin structure panni chu a chengai ti alang bok Virginia think tank CNA Decker 11th Washington Foundation for Defense of Democracies Tom Trustman le United Nations Weapon Inspector Louis David Albright baka open source expert te chuan Iran base a hian chiat na lian tak an hmu chhuat thu an soyani ama in Iran hian nuclear lo test to ni in mithen khat chuan an soya July parchina chuan test na hnu ma nia soi ani Albright Institute for Science and International Security chuan July Iran sipai hmun tlang chi pa oma chuan chiat na lian tak a thlenga Telegram chu ti in an hmu chuak an soya Helai muni Israel chuan lo ring hlel towa Iran nuclear data archive building ni in an soya high explosive chamber te nau zok seizok le high explosive test lian vaklo an kalpui na enfiana building ani thu soyani chutiang test na chuan natural uranium core pakhat compressed tu nataka puak thei tapo chulai hmuna chuan atela social platform exa thu chuan siam dana chuan institute chuan Iran hian Telegram true building a hian uranium a mangem ti ero hriat chianala ni lo ni in na soya mase natural uranium hemisphere emo compression a zirchiana ni thaya hetila hian Telegram true building chunga hian engman ruang e ti hriat ani lova Iran oil industry a Israelin be pui thlak na kalpui lova nuclear enrichment site emo Bushihara nuclear power plant emo po be ani lo IAEA team kai hroi tu Rafael Mariano Grossi chuan exa aposa Iran nuclear facility te chu a him ni in na soi inspector te hi an hima an na po an la chhun zum zel ni in a soi nuclear and radioactive material dangte a him reng theinan rampan ni te chu insum turin na ngen bok
Iran ballistic missile program atana facility a chiat na mu ani khajor le parchin building dang ti chiat zinga hian warehouse a building dang te po Iranin ballistic missile arsenal lian tak tak atana amamo fuel solid fuel siamna na industrial mixture omna mun te po Israel hian a beitel Iran hian Israel a voi ni be puan thlak to a khami tuma be pui an thlak na Iran atanga Israel an ka na chulai mun chu Israel in do thlona te po hian na satakin an suwa sam sakani Iran ballistic missile arsenal pumpui hi engzat chiange hriat ni lo ma se Israel thleng theilo shorter range missile kap thui theilo jok tenen sang thum chuang ni a chhuta ni a chuti lai US sipai Central Command ho tu General Kenneth McKenzie chuan kumsang ni som ni pahnia US Senate a thu a soina US ina an chhut dan chuan Iran hian ballistic missile engamazat chuan mang to sang thum an nei kai to lo ni in atar langani hetiang hian satellite thala khrang ti chua ani chhota a Israel in Iran laka phubalak na akal puina hian Iran lama hian ngong lian tak ka om chhota ni in a hriat an sipai mun puya long range ballistic missile siam chuana munte drone an siam chuana munte chu Israel hian lian tham takin an beya an air defense engamazat ka chiat ania tukina kan puantak angkhan Russia siam S-300 tapo Iran hian pathum ngot achan ni in an soi heti lai hian Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan Israel be pui thlak na chu Israel in min be na hi chan le tani dona ama ero chu tuna hian no sarum tak le man mo taka chan le tani don man mo taka chan let ani tur thu ero asoi lova tuna hian in ron kho mani meka Iran mi pui Iran ram himna le Iran ram thatna tur berin hemi chungchang hi kan rel dona chutiang ang chuan Israel chu chan let nge yani ang ti in a soi thung engtiang chi in nge Iran hian Israel hi a chan let don hriat ani lova an nuclear mun ma emo an oil facility te Israel hian beita ang se Iran hian in ngai tu boi lovin Israel hi ballistic missile sang tela aka let nga la rin oma ama ero chu tuna hian US ruam man na le US du danangin sipai mun then khat Israel chuan limited strike mangin tiamchin nei bituk chin nei in be puan thlak ta a hei hi Iran hian a chang let don ni in soima se engtika nge chan let don hriat ani lova Iran po hi indo pui chok chuak zonga a che tarin om lovani Iran hian indo pui kan zong lova indo na lian tham indo na tlon tling kan zong lo ama ero chu Iran ram hum him tur le kanin ven na atan engkim ti kan huamani ti in Iran President Masoud Pezeshkian chuan voin khan a soya hemi te pani boina hi alakal chhozel don ni in a hriata enge thleng zel don le kan ngai chang zel don nia heti lai hian Hamas le Israel in beina po alakal chhozela Iran lam news IRNA chuan kar khat chung lekin Israel sipai somthum Gaza an thi ni in a report hem mai hemi chungchang hi Israel chuan engma thu chu an la nei lova Israel sipai chutiang zat an thi thu engma Israel media te hian le pro Israel media te hian an puan hriat ani lova heti lai hian Israel le Hezbollah in beina po ala tang chho viau mai Israel sipai palingot mai darkar somli pariat kal ta chung khan an thile to boka tuna hian Israel sipai September ni somni pasari borvela Israel sipai ten Lebanon marlama bai pian thlak nuwa Israel sipai hi somthum borvel an thito helam pang hi tam tak an thito thunga Israel chuan tunnel engemaw zat an mu chuak to a Israel ram ri a helho mun male an ral thuamte Israel beina tana an man rocket launch post le launcher position te po Israel hian an ka chiat sak treu to a an ti che treu to a Israel marlam mi pui sing ruk Hezbollah lo wanga mun danga tlan chiate anom na hmuna an kirle theina turin Israel hian borok ralmuang siam an tum mani a hewang hian an mi puite an hmuna an kirle thei ma chu Israel hian chet chhun zom zel an tum tuna hian sipai sing ni borvel Lebanon chimlama hian Israel sipai an chetlame kani enge thleng zel don kan ngai chang zelanga in beina lian tham taka khat to kin a thleng renga chanchin danglam tak te po thleng thei reng ala ni zel mai
engpo ni se thu thar ber hreturin he channel hi ilo ngai chang zel don nia mangtha le photu le